Pasalṭha Lianzika ṭhen kuana ziaktu Tlanhlua Khiangte. Vanduaina lo thlen laklawh tawh hi chuan a zuitu vanduaina dang hi a awm leh duh viau niin an sawi thin a. Vanzau khua pawh chuan chu vanduai thuahnihna chu an tawng ve leh ta tlat mai. Pu Bawnga, Lianzika ruang zawnga kal ve te zinga mi chu an haw lam khawdai an thlen dawn tep chuan ani pataima leh kut awl ngai thei lo tih taka kut ruak a haw ngawt ai chuan tiin kawng thlang lawka rua chu paikawng hnang atan a sat a. Khawbul mai nih tawh vangin a kalpui te pawh chuan an nghak lem lo a ni. Mahse, khawthim hnuah pawh a la rawn haw mai si lo vangin An ngaihṭha lo chuan an va zawng ta. A kalna lai an hriat chian avangin a rawsahna hmun chu an pawh vat a. Rawhung bul lawkah chuan thisen thar lam tak an hmu ta. A intipalh nge tia an han enkual chuan sapui hnulian zet mai hi an hmu tel ta. Khua thim deuh tawh vangin an ṭih ru viau hlawm mai. Hetianga mihring seh ching sapui huai sar tak mai hi chu an hlauhawm lah tak a. Tawngpawng basa ngam ngawt chi pawh an ni lo a ni. Pasaltha Thangkhuma bawk chu an hmachhuan leh lo thei lo va. A thachhang dawltu tur beran ngaih Lianzika lah an sun mek a ni si a. Thangkhuma te thian ho hi pafel tak tak leh rem hre tak an nih hlawm avangin Valupa nih pawh hi an tlin viau hlawm a. Tlangval ho pawh hian an thu hla hi an ngaichang thiamin an remruatna fing tak hi an innghahna la ni tlat. Thin a. Chumi zan pawh chuan Thangkhuma bawk chuan rem an ruat laiin thisen farna leh an hnu hma tang chuan an piah lawka kawr ruam lam chu sakei chuan a pan a ni tih an hria. Chhan hman ngei tum chuan um zuiin thui pawn kal hma chuan an piah deuh lawka hnim buk karah chuan Pu Bawnga ruang sakeiin a lo hnut chhiah chu an hmu ta. Meichher engah chuan a bul vel te chu an an bih kual ngial pawhin a sehtu chu an hmu ta hauh lo mai le. Mahse, Pu Bawnga chu lo zal der tawhin a kokia sakei sehna hnu hma duk rui mai le. Thisen chhuah dan atang chuan han dam khaw chhuah pui chi zia zang a ni lo va. Thangkhuma chuan chu sapui chet dan chu mak a ti viau mai. Sakei in sa seh reng reng hian a sa seh chu a hauhna viau thin a. A duh tawk a ei hma chuan a kal hlat san ngai lo tih hre chiang a. Mahse he sakei ze danglam zet mai hi chuan a sa seh hi ei a tum lem lo niin a lang tlat mai. A hnu hma leh a sul pal atanga lan danin mihring ruang ei duh chu ni se a ei he a khuam tawin a ring a. Mahse a seh hnuah chu laiah chuan hnutchhiain a kalsan leh nghal mai niin a lang a. A ngaihna hre lo tak zet mai. A rilruah chuan, Ekhai, sapui huaisar leh chimawm tak chu ni phawt mai, a ti rauh rauh a. Mahse, a bula mite hnenah chuan chutiang lam hawi chuan a sawi ri lo. Khua thim tawh bawk sia, ruang ber kan chhuhsak tawh chuan Ti hian haw phawt mai la, khawvar lamah kan chhui leh dawn nia, an tih chuan Pu Bawnga ruang chu an zawn haw ta. Thangkhuma chuan hnung dawlin a khing khatin silai a hum a, a silai hum lohna lamah chuan meichher keng bawkin ruang awmna bul vel leh an hnung lam te chu uluk tak hian an thlek nawn leh ngial pawhin Engmah rinhlelh tur chu hmu chuang lo. Mak ti ru tak chung a ngaihtuah zui nauh nauh chungin in lam pan chuan an inzui haw ta. A tuk lamah chuan pasaltha panga velin Thangkhuma kaihhruaina in sakei chu an chhui zui a. A kalna hnu hma leh khawsak dan chu mak an ti viau hlawm mai. Khatia Pu Bawnga sehhlum hnu khan a saseh ruang pawh vil lem lovin A piah mual chu tan tlang zawngin a kal nal nal mai a. Thui tak an um hnu pawh chuan um phak tih reng an nei thei lo. A hnu hma tang chuan ding takin ramhnuai a pan nal nal tih pawh chiang a. An beidawng ta deuh bawk nen, zan lama kal kha chawl khawmuang lovan kal zel avangin anni a tuk zing lama um zui tan chuan um phak ngaihna awmin an hre lo va. An khawram chin thleng an zui hnu chuan an kir san leh ta. Chu sakei khawsa zia mak tak mai chu pasaltha ho chuan sawi zui nak nakin hetianga mahni saseh pawh ei lem lova kalsan leh mai chi hi sapui chimawm tak leh eng emaw vanga thinrim an ni duh a. An hmuh hmuhin bei tawp mai a, hlauhawm tak an ni. Hetiang sakei sual hi chu an awm zen zen lo, tih te chuan sawi nak nak a. An chetna ngai an awm rei lo va, hmun hrang hrangah kal kualin zan khatah hian khaw hnih khaw thum te hi an kar hman a ni, tih ten an sawi phei chuan an ṭih ru viau mai. An thah hma chuan daiva leh lo lama kal pawh a huho deuha kal a ngai dawn tih te chu an sawi bawk avangin an ngaihtuahna chu tibuai leh ta map mai le. Chutih laiin Kap Ruma pawh chuan a chunga leng awm chhun nia hriat Lianzika awm tak lovah chuan pasal tha huaisen nih chu tum ve hle mai a. Ama tawkah chuan a huai fu bawk a. Tuna an khua sakei huai lo tla pawh hi thangthat lak nana hman chu tum ve ran a. A tuk lama an chhuina bak chu a ṭhuihhruai nen chuan va chhui chhunzawm leh ngatin Mahse ni le ngan chhui hnu pawh chuan chu sakei chu chawl miah lovin a kal niin a hre ta hial a, beidawng chuan an let ve leh ta a ni. Engemaw chenah chuan a huaisenna leh inpekna hi chu a fakawm viau thin a, mahse miin an fak hi a nghak zo ta thin lo va. Nula rimna midang chanchin mak deuh engemaw an han sawi chhuah te hian ama chanchin leh tawn hriat hi a lo rikpui ve hlut thin avangin A thu hla hian mi beng a ti thlep tlat thin a. Mihring thinlunga thatna leh huaisenna awm hi kan sawi chhuah avanga midangin an hmu ve tura kan ngaih chuan kan tisual chhia va a ni. Midangte chunga kan rilru put hmang zawk hian kan rilru tak tak chu a tarlang zawk thin a ni tih hi hrethiam sela chuan Vanzau tlangval chhuanawm pawl tak pawh a ni rinawm a. Mahse, hriat lohna hian min ti at tlat avangin midang thusawi ngaihchanna chang hre lo kap ruma te ang hi chuan tuma ngaihsan hlawh lem lovin fing hi an inti em em ringawt mai a. Tu khaw khain an thu leh hlan ngaithla lem lo tih lah an hrethiam chuang hek lo. A luhlulna avanga Thangpui beisei tlatna pawh hi mipa ngai thinlung atanga ngaihtuah chuan Atna chi khat a ni zawk mah tawh a ni. Chutih laiin kum chhir tam ve tawh tak mai Pu Chalhranga pawh chu a lu sunna chuan a ti tar bawi ni hian a hriat a. A innghahna leh a tawng chhan ve ber a lo chhuan ruk em em. Dam a thlak hlelh ve thinna ber a fapa'n liam meuh chuan lungthu tlawh chhana mittui parawl teuh chunga vaibel dawn chu seh ngat ngatin A tan tih theih dang chu tlem ta viau mai a. A nupui deng thu a milah chu a fapa neih chhun laka zuau thin em avanga a pasalin a lo hauh fo tawhna chu a sim tak tak thei lo a ni tih a awm dan atang chuan a hriat a. Inchhung dungah chuan vei tawn sekin kil tin maiah chuan Lianzika sul hnute chu a lo awm si a. Ṭahla cham chunga a pasal eitur siam sak leh tlai khawngui tawh lama Rawkawr ruam lam hawia a fapa ko chunga ṭah rawi rawi mai chu a nileng hun hman dan a ni deuh tawp tawh mai a. Vanzau khua sakei huaisar leh chimawm zet mai lo tla chuan an nunphung a tibuai viau mai nen. A tuk lam chu an pasal ṭha Lianzika puala thlan ṭhut hun tur a nih tawh vangin phur lo tak chungin Denga leh Hlira pawh chu an inbuatsaih ru ve deuh a. Khawtlang huap a zawn chu chawlhsan tum tawh mah se, an theih tawp a zawn zui zel erawh chu an la tum a. An thinlunga beiseina tlem la awm chu an ti mit phal lo a ni. Denga chuan an ngaihtuah vang vang thin a. Mipa naupang an nih laia arpui kawlh hma a ṭah pur tawh laia Lianzika rawn inrawlh vat lai te, remhre tak maia arpui no hruai hnawhsawn sak lai te chu Nimin ang mai chuan a thinlungah la thar uar uar mai si a. Lianzika chuan a tul phawt chuan a thiante chhan nan a nun pawh hlan ngam dawn a ni tih chu Khamini tang khan a hrethiam daih tawh a. Amah ngainatna leh a ngaihsanna pawh zual sawt a reng a ni. Chuvang chuan a tana tih ve theih tawk a ruang zawn chu beidawn san ngawt a tum bik lo. An khua sakei huai rawn inlar mek pawh chuan Lianzika ngaih chu ti zual a. Ani kha chu la dam se tih dan tur a hre leh mai ten a ring deuh a ni. He sakei hian Pu Bawnga seh tuk zanah chuan an feh kawng bul lawkah sepui a keuh leh vangin an ral ṭi leh zual a. Hemi tum pawh hian Pasalṭha Thangkhuma ho chuan an um zui leh a. Mahse, a hma ang tho khan An khawram chu a chhuahsan leh nghal daih mai. A hnuam dan atang chuan chu sepui chu ding taka rawn panin an inbuan fe hnuah a seh hlum a. Ei pawi lovin a kalsan leh mai ni hian an hria. A hnun hmuh bak chu a thawm riva awm reng reng an hre si lo. An valupa leh pasal tha te lu chu a ti hai tak zet tawh a ni. A rawn chet duh hun lah chu khawthim dawn hnaih lam a nih vangin zan lama han um zui nghal vak chu a rem thin si lo va. A tuk zan lama rawn chet leh mai te chu an an ring deuh a. An mang chu ang tak zet mai. Khatia Lianzika te haw lam, mi tute nge tih pawh hriat loh ten an lo lam bun lai khan silai puak ri thawr thawr kar a, Lianzika chuan anmahni lo kaptute chu a hnaih hret hret a. A kah tluk tak kha a thi nghal lo a nih hmel tlat mai. A kahna hmun a va thlen chuan a lo bo hman a. Kham ko hrulah chuan tawlh phei zelin kawr kam rawhung phen a ṭan hmun lo khawh mek te chu a hmu thei ta. A bul hnaiah chuan a kah hliam kha nge ni? Hliam tuar pakhat chu lo awmin tumah han inbawi sawm hman pawn awm bik lo avang chuan chu hliam tuar pa pawh chu a thi chhuak dan tumin a lo buai ve viau mai a. Chu pa bulah silai tin mek pakhat chuan chhak lama ṭhiante kah tuma a silai tin vang vang lai chuan Rang tak hian a kap ta. A kahna chu hlat lem lo vangin a fuh chiang bawk a. A bul rawhung karah chuan a lir lut nawk mai. A che zui tawh lo. A silai muthun leh tuma a insiam rem lai chuan a chhak lawk lungpui phen atang chuan silai a rawn puak dawt a. A taksa silai muina den takah chuan inher lawiin a thu hnawk mai. A silai pawh chu thlauh nghalin A pangkhing chu hit mup hian a hria. Mahse, a rawn kap tupa chuan silai mu thun leh mek tih hriat avangin a chempui chu phawrh a. Chu pa chuan silai mu thun fel hma ngeia sah hman tumin a inseh ru a. A ban veilam chu thisenin a bual nuai mai nen a taksa pawh a lum deuh pup pup hian a hria. Chutia chempui nena tho chhuak chiah tih chuan A hma kahthlukna lam atang chuan silai hum chunga palian lampang rawn tlan phei chu a hmu leh ta thut mai a. Silai rawn kah tum tia hriat rual chuan a bula lunglian vak lo chu a phen nghal a. A rawn kah vaih chuan a che hman lo tawp ang le. Dinhmun chep tak thih leh dam kara an din takah chuan a ngaihtuahna pawh vak thui khawp mai. Chu pa rawn phei mek chu chempui nena lo bawh mai a tum ta. A nunna tan a hlauhawm thei tih pawh a hria. Vawi khat thih mai mai te chu tiin a rawn thlen dawn hnaiah chuan lo zuan turin a inring a. Chutih lai tak chuan a pa zilhna chu a hre chhuak a. Thih hi hlauh tur a ni lo va, mahse awmze nei lo a thuai vanga thih ai chuan tawlh hreh reng reng loh tur. Kan ṭan hmun a rem ve leh kan bei let leh mai tur a ni. A tih chu a bengah chuan a rawn ri nawn tluk tluk mai a. Chutih lai chuan a chhak lama amah rawn kaptu pawh khan silai mu chu a thun fel leh tawh a. Lungpui phen atanga rawn bih dak dak lai chuan Lianzika chuan a chempui chu a kin a piah lawka a silai thlauh chu lak a. A dinhmun siam rem tum chuan chet a la ta a. Tlan pah silai lak dawn chiah chuan silai rawn puak dawtin silai tla chhar tuma kun rual chiah chuan a lu chung lawka silai moving fua chu hre thei a. Hmanhmawh taka che ni vangin kham ko hrui hnawk leh lei thil hmunah chuan a ke chheh sual avangin a pe tek ta. A awmna chu kham ko bul mai a nih bawk si vangin Khamah chuan a liam ta thuak mai le. Kham ko a thing dingah chuan in man tan a tum na. A ban vei lam chu a lo tang thei aw zawng lo mai a. Khamah chuan tla thla vawn vawnin thi ngei tura in ngaih lai chuan a hnuai lui luang laiah chuan a tla pil bawr mai a. Tah chuan a diar khim chu tla bawkin a puan ven pawh a tla lo chauh a ni. A van neihna chu tangkai taka hman tumin vaukam lama chhuah chu an tum a. Mahse tui pawn lama dak chhuak chiah tih chuan a chung lam kham ko atangin silai rawn puak leh dawt a. A lu bula tui chu per nghal chuai mai. Chu veleh tui chhung lamah chuan lut leiin lui mawng lamah chuan chak takin a li luh ta. A thaw cham dawn tak ngial a hriat hnu chuan an dak chhuak leh a. A tlakna atanga hlam sawm dawn laiah chuan a dak chhuak ta a. An rawn kah mai tak lovah chuan an hmu phak tawh lo a nih ringin vaukam lama hleuh chu an tum a. Chutih lai chuan a khawhmuh chu thim mupin tui hleuh tur chuan chakna reng reng a nei ta lo. A ban veilamna ngut ngut chu a la hre riai ruai a. Lui mawng lamah tuin a len thla zel a ni tih pawh hria. Mahse, a taksa chuan chakna reng reng a neih tawh lo vangin a tang thei ngang si lo va. A thi ngei dawn chuan a inhre ta. A mitthla chuan a nu leh pa te an lo lang hmasa ber a. A tel lovan han awm tur chu a khawngaih kher mai. A thiante pawh ngaihtuah kai nghalin a rilru chu harh viau mai. Mahse, a taksa chu a che thei bawk si lo. Zawi zawia a ngaihtuahna pawh mumal lo tial tialin a thim leh mup hnu chuan engmah hre zui ta lo va. A harh leh chuan a awmna lai chu a thim deuh rui avangin engmah hmu chiang thei lo. A taksa a delhna lam chu kham ngut ngutin a hria. Han thut chhuah mai an tum chuan A taksa khawng thum chu a chet pui thei lo. Saisira in leh tum chuan an insiam rem deuh a. Chutih lai chuan a lo hriat fo tawh hmeichhe aw hian, Oi, Lianzik, i lo harh ta ni maw, ka van lawm tak em? tiin a rawn kua. A bulah chuan a lo mu ve reng a ni tih an hriatin chu nula chu en tumin an insiam rem leh a. Chu veleh nula chu thovin a rawn thu chhuak a. Lianzika chu hlim taka nuih var var chung hian a en ta ngawih ngawih mai. A hmelah chuan a lawm ve hle tih pawh chiang a. Lianzika chuan harsa ti tak chuan lo nuih letin chu nula nui lai chu a tawp chawt mai. Lianzika awmah chuan bei thlawpin a tap ta a. A khawsak dan chu mak a tih deuh avang leh chulai hmuna lo awm ngawt dan chu a hriatthiam lo vangin Lianzika pawh a hawi buai deuh a. Nula sama chul sak an tum chu a ban veilam chu a nat deuh tul avangin chet a harsa riau mai. An en chian chuan a ban puam veilam leh a dar velah chuan hnim hnah nuai sawm ni awm tak hi a lo inbel luai mai a. Mak ti tak chungin chu nula tap feih feih hnenah chuan, Ka thian, hei, khawi lai nge kan awm? Ka thiante khan la inkap em? Pui an ngai ngei ang le. A han ti ruat a. A aw chu lawi deuh rut mai. Chu nula chu rawn dak chhuakin a mita mittui la tling pam chung hian, Lianzik, i dam chhuak dawn ta lo emaw ka ti hman asin. Ka mang an zia kha. I thiante chu ngaihtuah suh engkim a fel tawh e. A ti leh ta. Lianzika chuan tawng leh tumin a kan ang zuau na a. Mahse, a mut chhuak chuan rawn zem chiai chiaiin a muhil leh ta. Ruah surim in bum ro avangin kan han chawl a, voice a lo danglam ta deuh nih pawhin kan inhrethiam dawn nia. Zan rei tawh lamah kan chhunzawm leh a. An harh leh chuan a taksa chau lehna thum pawh chu a lo reh huai tawhin a hria. A ngaihtuahna chuan a thiante leh Anmahni lo lam buntute nena inkap mek chu engen chanchin ni ta ang tih ngawt mai chu awm a. An men zau deuh chuan a awmna lai chu lo eng uar tawh a. Eng lo luhna leh a bang vel an en chuan puk zau takah a mu ni tih a inhre ta a. A han thawh chhuah ṭalh ṭalh chuan a taksa khawng thum pawh chu a lo zia viau tawh a ni. A ban veilam chu chirh diak ni awm tak hian a lo inbel khir luk mai a. Chutia thawh chhuah mek lai chuan Lasi tleirawi chu puk chhungah chuan eitur kengin a rawn lut a. Hmel hlim taka Lianzika chu rawn enin, I rawn thu chhuak thei ta ni maw? I van neih zia hi i tuar chhel hle mai. Rawn ti bawrh bawrh chung chuan eitur a rawn ken luh chu Lianzika hmaah chuan a rawn chhawp a. Amah pawh chu a bulah chuan thu ve nghalin Lianzika chuan thei chi hrang hrang ei tur a rawn chhawp chu an ei chuan a thlum tui em em vek mai hian a hria. Thenkhat phei chu a la hmuh ngai miah loh te an ni a, thenkhat erawh chu a lo ei fo tawh te pawh a awm a. Chutia tui ti taka ei bawrh bawrh lai chuan nula chuan ngawi reng hian a lo thlir a. A hmelah chuan Lianzika rawn tha chhuak leh ta chu A lawm ve hle tih hriat tak hian lungawi hmel tak hian a thil ei lai thlir pah chuan a lo nui var var reng a. Ei teuh rawh aw, thil ei lohna a rei tawh a, i taksa pawn a chauh phah deuh a ni. Ngai awh leh vat tura i in enkawl a ngai nia, a lo ti sauh sauh a. Chutah Lianzika chuan, Zan khat chaw nghei mai mai te chu chauhpui vak tur thu awm em ni? A lo tih chuan nula chu nui ta hawk hawk mai a. Ni lo, Lianzik, helai pukah hian ni nga ngawt i mu tawh sin. Kei pawh ka beidawng ve hman hial a. A tih lai chuan Lianzika chuan nula chu a fiamthu nih ringin an en a. A hmelah chuan fiamthu hmel a pu bawk si lo. Mak tih hmel deuh tak hian. Ni nga a ni. Nimin khan rawkawr ruamah min lo lam bun khan ka hria. An tih he haw hnu chuan chu tleirawli chuan thu tak zet hian, Ni e, i hriat danah chuan a ni mahna. Ninga kal ta khan in inkap a, vawiin hi a ni ruk ni ni tawh tihna a nih chu. Tuiei tlak khan i thisen a chhuah nasat avang leh hliampui tuala dam chiang lo i nih vangin i taksa kha a chau ta ni ngei ang. Tuiah khan i tla ta a, ka rawn la chhuak che ni. Tiin a hmelah chuan a hlauthawng hle tih a hriat a. Lianzika chuan an ngaihtuah chiang a, a thusawi chu a dik a ring ta a ni. A hma khan min rawn pui daih tawh tur che nia, nui chung chuan lo tiin nula chuan Lianzika thut hnaih salh pah hian, Lianzik, sawi mai la i hrethiam chuang lo vang. Kawng tam takah chuan ka pui thei che a, mahse pui theih lohna che pawh ka nei ve tho a ni. I taksa hliam pawh hi ka theih tawpin ka enkawl a, mahse i nunna thu-ah chuan Eng mah tih theih ka nei lo. Tih niah niah pah chuan Lianzika chu thlahlel leh ngaiawm deuh hian a kuah ta. Lianzika pawh chuan mak a ti ve deuh a ni. He nula hi a hmel thain sawiselna tur awm lo khawpin duhawm mah se, a thinlungah chuan rinhlelhna leh mak tihna chu a reh thei tak tak dawn loin a hria. Thil tih theihna eng emaw tak a nei nia hriatna te chuan a thinlungah chuan zawhna tam tak a siamsak thin a. Mahse, a hmuh khat chuan a ngai ru viau bawk sia. Amah pawh chuan a rilru put hmang chu a hrethiam hlei thei lo. Tuna thusawi te hi tak tak a nih chuan a chhungte leh thiante chu an mang ang hle tawng le. Amah ngheng chiala thu tleirawl hmelthai chu an en chuan hriat chak leh zawh duh tam tak a neih chu sawi hmasak ber tur pawh a hre mai lo zawk a. Anih chuan tuna kan awmna lai hi khawi lai nge le? Ka chhungten min lo ngaihtuah tawh lutuk ang. Haw vat a thain ka hria. An ti deuh tawng a. Chu nula lah chu hmel pangngai tak a lan tum mah se, a rilru chuan thil eng emaw sawi chhuah duh, sawi hreh deuh si nei ni hian a lang a. Lianzika chu rawn en in, Ni e, Lianzik, i thinlung a zawhna tam tak awm te kha chhang vek che mai la, thenkhat chu i awih dawn chuang lo a ni. Kei pawh hi nangmah ang thova nunna nei, engtik ni emaw chuan la boral ve tur tho ka ni a. In an lohna tam tak erawh chu kan nei a ni. Kan chenna pawh in ang lo va, tunah chuan i la hrethiam kher lo vang a, nakinah chuan i la hrethiam ve mahna. Engpawh ni se min ring phawt mai teh. Pui ngaih lai atan pui thei che a ka lo awm hi ka lawm em em a ni. Mahse ka puih theih miah loh chang che pawh a awm ka tih tawh kha. Chung hunah chuan hreawm ka ti thin asin. A ti leh ta. Lianzika chuan, Chutia a rilrua zawhna neih a sawi chhuah si loh an rawn chhan takah phei chuan a mak tih chu zual a. Aw le, i thusawi chu ka awi e. Chu lam chu duh tawk ang. Hlim taka kan inkawm theih chuan chu ai hlu chu awm hleinem. An tih ve takah chuan chu nula pawh chu hmel hlim tak chuan a rawn nui ta. A hmui no chek mai leh a ha var siau mai te chuan a nui hmel chu a ti hmuhnawm zual a. Lianzik, vawiin chuan awm hahdam la. Tunah kha chuan i taksa la chak tawk lo va. Thil thleng tur ang ang chu thleng vek tawh a ni. Dam tak ei awm a ngai nia. Tih tur pawimawh tak tak i la nei a, chu chu zanin lamah ka hrilh dawn che nia, a ti leh ta a. Lianzika chuan a chelh tumna ngai deuhin, Min hrilh tur ang ang chu tunah min hrilh zawk teh. Ni dangah pawh kan la inhmu fo dawn a, vawiin lama haw mai chu a tha lo maw? Lo tiin. Chu nula chuan thutak deuh zawk hian, Lianzi, ka hrilh tur che hi a pawimawh lutuk a ni. Chumi tih nan chuan hun i ngah tawh lo. I hriat hunah chuan i nunna thapin i bawh zui duh ngei dawn tih ka hriat avangin i dam chian phawt loh chuan ka hrilh dawn lo che, a ti leh ta tlat mai a. Lianzika pawh chuan han hnial fiam chu la duh viau mahse, a chet hlek pawh a lu hai deuh rum rum avangin chu nula thusawi chu zawm rih mai a thlang ta zawk a. Aw le, ka pi, i thu ang chuan ni rawh se. A han ti fiam zauh chu, chu nula chu rang takin a rawn hawi a. Ka pi min ti emaw? Pitar bula awm a inngai deuh tihna em ni? I van chak dawn lo tak em? Tia Lianzika chu rawn kuah nawk nawkin hlim takin an nui dun ta. Chumi ni chuan Lianzika pawh muhil lovin a nileng ve a. Nula in ei tur eng emaw pek te chu ei pah zelin a harh chak viau mai. Chu tleirawlin a thuhrilh tur chu eng tak niang maw? Ti rilru nauh nauh thin mah se, a sawi chhuak duh bik lo va. Hlim taka inkawmin Lianzika'n a hriat ngai loh ramsa chanchin te chu a hrilh nual a. Infiampa inchhaih nui ar ar chungin ni hlimawm tak chu an hmang dun ta a ni. Zan lamah chuan chu tleirawli chuan ei tura siamsak te chu ei pa an titi chhunzawm leh lai chuan a lo intiam tawngin Lianzika hnenah chuan ti hian a sawi ta a. Lianzi, ka thusawi tur hi ngun takin lo ngaithlang che. Tuna kan awmna lai hi lurh tlang a ni a. Helai ka hruai chhan che chu he hmun hi tun hma tang tawha kan awmna a nih bakah he tlanga hnim tam tak hi damdawi atana tha tak tak vek an ni. Tuna i hliam enkawl nana ka hman te pawh hi helai kham kara mi vek hi an ni a. Nakinah chuan helai khawhnai vai te hian an la hmu chhuak ang. Aw le, chu lam chu duh tawk ila. Ka hrilh duh che chu hei hi a ni. Tuna nangmahni lo lam buntu te hi Mualbung khaw pasal tha te an ni a, a tih lai chuan Lianzika chuan, Engatinge ni chuan min lo kah ve ngawt a? a lo ti chu Lasi nula chuan, Nia, chhip te lal fapa Thanghle remruatna vek a ni. An khua leh nghar thing an inrem takah khan an pasal tha lai ngawrai thah sak avanga phuba lak ngei tumin nangmah thah dan tur a ngaihtuah ta. Mahse, chhip te lal leh a thiante tak ngial pawhin an thlawp duh tak lo avangin tuma hriat lovin Mualbung pasal tha ho chu a pun ta a ni. Thi leh dar tam tak pek a tiam bawk a. Engzat chiah ngei nih an chian lo avangin an zuam sual ta cheu a ni. An tum dan chuan nangman thah che chuan in saseng nghal daih an tum a. Mahse, in lo tam zawk bawk si avangin an dinhmun a chhe ta a ni. Tunah hian Thanghle chuan a thil tih chu midangin an hriat darh loh nan Mualbung khua chu an inrin loh laia hal thut a tum a. Naktuk lam hi chuan a chet chhuah ka ring. A ti leh ta mai a. Lianzika chuan, Khai le, Thanghle chuan midang kut a rul kawzen a tum zuk nia. A laka ka thutiam kha ka hlen a ngai dawn tihna a nih chu, a lo ti charh charh a. Lasi tleirawl i bawk chuan, Ni e, phuba lak i duh nghal dawn tih ka hriat avangin i dam chian hma chu ka hrilh duh lo che a nih kha. Inkhaw lam chu i ruang zawngin an buai viau a. Vawiin hi an zawn tawpna tur che nih tawh vangin haw vat chu that rualin Thanghleian Mualbung khua hal hma ngeia va dan hi i duh ka ring si a, chuvangin ka chelh ta che a ni. Hetianga nangni hringmite inkar buaina lo inrawlh hi kan dan chuan a phal lo va, an lo lam bun dawn cheu pawh khan hrilh che ka duh viau chungin ka ti thei si lo. Mahse thih hi ka phal lo a ni. Lo hrilh lawk che kha rem lo mahse, pasal tha ho hian hriatna mak tak in nei a, in hma hlauhawm lo thleng tur hi engtin emaw tak in hre lawk thin a ni. Nang pawhin chu chu i hriat ka ring, a ti leh ta niap niap a. Lianzika pawh chuan an ngaihtuah let a, an lo kah hma lawk khan a hliam kha rawn na zawk zawk niin a hria. A hma zawng pawhin a na tawh si lo. A taksa chuan eng emaw hriat chu nei ngei nih a ring ve ta deuh a. Chutah nula lam chuan hawiin, Lo thi pawh ni la, min ti dam leh mai ang chu. Nui chunga an tih chuan nula chu a thu tak hmel ta viau mai. Lianzik, nunna leh thihna chungchangah hian engmah tih theih ka nei lo. Ka thil tih theihna hi kan bul vela mite tanpui nan leh kan chenna hmun venhimna tura pek kan ni angin phuba lak nan pawh kan hman a thiang lo a ni, a ti leh ta. Lianzika chuan chik taka lo enin a hmelah chuan a thusawi chu a ti tak tak tih a hria. Mak ti rilru tak chung chuan, A nih tak chu mawle, Lasi te chu thil ti thei tak leh an duh duh ti thei turah ka lo ngai asin, an tih chuan chu tleirawl hi chu nui ta ar ar a. Ni bik lo ve, kan lungte hi leng ve ngawih ngawih thin asin. Ka ngai che ka tih hi ka ti tak tak a, i awih duh lo mai mai a ni, tih pah chuan Lianzika lamah chuan an thle hnai sava a. Lianzika chuan, A, ka awih lo hleinem, kei pawh hian ka ngai ve thin tak tak che asin. Mahse buaina dang dang hian min tlak buak ve reng avangin ramvahna hun pawh hi ka nei hlei thei lo va, ka ngaihtuahna hian i awm reng thin a ni, an tih chuan chu nula chu hlim tak hian a nui ta. Lianzik, i rilru hi tha ngawt mai. Nangni hringmi ho pawh hi in inang vek lo a ni. Thanghle te anga mi duham leh chapo hi chu an tam lo va. Tunah pawh hian a mitir ten thi vek tir hriat tawh vangin anmahni ber an thih takah chuan a intiamna kha engmah pek a tum lo, a la ti leh ta. Lianzika chuan, Ekhai, kan misual Thanghle chuan a suahsual man a hmuh vat a ngai nih chu. An khuah ka va kal chil ang e. Lainghawra lubung khawhar pawh inkawm tur a nei dawn a ni mai a. Tiin a inseh ruh rauh rauh a. Chu nula chuan ngawi reng a lo enin a hmelah chuan chu tlangval chu a ngaisang ve hle hian a hriat a. Lianzik, tuna kan awmna atang hian chhipte khua chu ni khat zet kal a ni. Mahse lungngai suh ka hruai dawn che nia, a lo ti a. Zante lo rei takah chuan an mu ta a. Nula chu a bulah chuan rawn mu vein a kuah chial reng mai a. A taksa lum ham ham te chuan a mut a ti chhuak ta deuh nge ni? Rei lo te ah chuan a muhil ta a. Zinga harh chuan lungpher chungah nula mal chu khamin a lo mu leh reng tawh a. Mak ti tak hian thu chhuak nghalin a awmna lai chu tlang lian vak lo a chhip zawl a ni a. Chu nula chuan hlim tak a lo chhawnin, I mutui hle mai, kalkawngah pawi harh miah lo a nih kha, a lo ti mai sia. Engtin nge chulai hmunah chuan a awm theih tih chu hrethiam chiah lo mah se, a zawt buai duh ta bik lo va. An awmna piah lawk tlang chhip bawh zawnga inding that mai a hmuh chuan, Saw saw eng khua nge ni? tiin an zawt a. Nula chuan, Chhipte khua chu nih saw. Sawt atanga chhimthlang lamah sawn inkhawhlui Ngharthing khua chu awm leh a. Helai thleng bak hi chu ka rawn kal thei tawh lo vang. Ka inrawlh thui lutuk chuan a tha lo ang e. Fimkhur takin va chel a, zan lamah inhmuh leh kan tum dawn nia, a lo tih chuan Lianzika chuan, Tehreng mai, min puihna avangin ka lawm e, han ti supin a silai kha thlauh daih tawh avangin chempui chu a hriam neih chhun a ni mai a. Mahse, a thil tih tum chu timna chhe te mah nei chuang lo. Thanghlea chet dan vel chu a kham tak zet a. Amah vanga nunna tam tak a luan ral hnem tawh zia ngaihtuah chuan dam reng tlak niin a hre mawlh lo a ni. Chhipte khaw lam pan chuan kal zelin a liam dawn thleng chuan nula chuan a thlir vang vang mai a. Lianzika an hawi let leh chuan a lo awm tawh lo thung a. Engtia chet lak tur nge niang tih chu hrethiam mai bik lo. Ual au taka va luh chhuah ngawt chuan a hlauhawm dawn tih a hria. Khawdaiah chuan khua nghah thim a, zan lama khaw chhunga luh chu a tum ta a ni. Muang changa khua chu hnaih phei zelin khawdai thlen dawnah chuan a piah lawka thawm chu hre ta. Dai hnaia thing tuah lan nih ringin inhmuh tir loh tuma hel a tum lai tak chuan mipa tawng lar lar chu hria. Nula leh tlangval thingphur an nih ngei ringin a ngaihtuah zui nauh nauh mai. Thangpuite nen an thingphur hmasak ber tuma an hlimzia te chu a ngaihtuah chhuak a. Tuna bo chungchangah te hian engtin nge lo ngaih veng le? A ti rilruk rauh rauh lai chuan. A piah lama nula awri chuan a beng a verh ta tlat mai. Nui ar ar chung hian, Awi, Lal fapa ve si, i uang thei em ai? ti tlat hian a hria. Rang tak chuan a pan ta a. Thawm dim takin an awmna lai vel chu a hnaih a. Hlam thum vel lekin a hnaih tawh tih chuan an dingin an ngaithla leh a. An ri nak nak pawh chu chiang takin a hre thei tawh a ni. Anmahni pawh chiang lutuk lo chuan hmu phak tawhin hmeichhe pahnih leh mipa pakhat niin a hria. Nakinah chuan nula pakhat zawk chuan, U Thanghlei, kan haw tawh mai dawn em ni? a tih ri chu chiang takin a hre ta. A van neih niin her chhuak ni ngeiin a hria. A chanchin a lo hriat fo tawh le. Thah hial a lo vau tawh Thanghlei hmel hi a la hmu miah lo va. Chutia khawthim hun nghah ngai lova a tawng thei hlauh chu a lawmin a phur tak zet a ni. An lam pana phei pah chuan an lo ral khel lutuk loh nan a aw chu an thian kharh kharh a. A awmna lam chuan rawn hawi thap mai. An bul lawkah chuan a va chhuak ta a. Chutia hlim taka an lo awm laia an la hmuh ngai loh khualva lian zet zawt, hmel pa hrak mai leh mitmeng fim kak mai an han hmu chu nula pahnihte chu an phawk nghal hle mai a. Mahse chu pa chuan silai leh hmanraw dang engmah ken lo avang chuan an thla rei lutuk bik lo. Ramva kawng bo han ti dawn se, ipte pui chauh a avangin an ring chiah si lo va. A awma hliam dam tan tir, inkham thla ruak erawh chuan a ti nel awm loh khawp mai. Chutah Lianzika chuan Thanghle lam chuan hawiin, Nangmah hi em ni Thanghle chu? A'n ti deuh tawng a. A tawngkam chu dam thlap na a, a vawt ru deuh raih thung a. Thanghlei chuan Lianzika chu ngun taka an en in, Aw ni e, Chhip te lal fapa Thanghlei a ka ni. Min mamawh nai nei em ni? Chang deuh khal chuan a lo ti a. Pumruah pawh an intiat fu mai. Lianzika chuan a chhan harh deuh tak avangin amah bawk chuan, A tu chu nge mawi nia? Engti turin nge kan khuaah hian i lo kai a? Lungawi hmel vak lova an tih nang nang takah chuan Lianzika chuan, Mamawhna che ka neih loh vanga rawn hmu che ka ni zawk mai. An tih salh takah chuan Thanghleia chu a lung ni vak lo tih a hmelah chuan a lang a. Chutia ani Lalfapa ve meuh a nula hruaite hmaa tham lo tak maia mikhual tlangvalin an tawngkhum chu a ngai thei vak lo a ni. Chu chu Lianzika tum rilruk tak pawh a ni a. Chutah Thanghleia chuan, Ngawi teh mikhualpa i chaltlai riau mai ka ti. Min hre chiang meuh emaw chu? Ka hmaah hian luhlul chhuah ngam an la awm ngai lo asin. Vau awka lek lek chuan a ti leh ta. Nula pahnihte erawh chu lo ngawi rengin chung tlangval pahnihte inbia chu an lo thlir a. Hlauh tur nge hlauh loh tur tih pawn hrethiam lo. Mahse, lo inrawlh erawh chu an tum lo thung a, an lo ngaithla ve tawp mai ni. Chutah Lianzika chuan. Ka hre chiang mah mah zawk chein ka hria. Ngarthing nu nau ho chunga hria mi lek atang khan ka hre tan tawh che a. Chu mai duh tawk lovin Mualbung khaw pasal tha tei fuih pawrh hnuah an khua hal sak i la tum leh cheu bawk a. A dang hriat belh zel pawh ka chak lem lo. An tih meuh chuan Thanghle chu hawi phawk hru mai. Tuma bula sawi chhuah duh loh leh a lo tum rilru ka rawn sawi thei ta mai chu mak a ti kher mai. Duhaiin mi ti ti leng vel i ngaithla tam mah mah nih hmel. Ka kawng dal a awm chu hmeichhian ni maw? A tua pawh chu ni se ka that mai thin. Ka chunga rorel tur tunge awm chuang a? Chapo taka an tih takah chuan Lianzika chuan, Hmeichhia leh nunau chunga kut thlak chingte chungah chuan keimah hian ro ka rel thin, a lo ti ve hmiah mai a. An bula awm ve nula pahnihte chuan an lal fapa awm dan leh an thusawi chu an lo hre vek mai sia, mak an ti hle tawh mai. Chhipte lal fapa mahni tawk a induh leh chapo ve tak mai. Amah kalh zawnga che tumah zuah ngai lo thinlung chu a so ta hle mai a. Chu mikhual tlangval hriam pawh keng lo leh nghalin a zah pa lo tak maia a nula hruaite hriat laia A thuruk an hai lang ta mai chu a thin chuan a tuar tauh zawng lo va. Ngawi teh nang hi i tawng tam mah mah ni, i lei kha ka tan dawn, tia a chempui chu lek kangin Lianzika chu rawn bawh ta. Lianzika nghawng chhawk hmawk tum chuan a chem chuan vai nghalin Lianzika chu a lo kun hniam zawk a. Thanghlea kawngah chuan lo kuah chawtin hnung lama tla thum dawt khawpa vawrh lai chuan nula pahnihte chu lo tre thawtin an hmai an hup chawi chawi a. Thanghlea pawh chhip lei vit chuan tla dawtin zi ṭalh ṭalh chung leh thinrim vanga inseh ruh ṭeuh chung chuan a rawn ding chhuak leh a. Chu mikhual tlangval chu a rin aiin a tawhkhirh tih hre mah se, A chapona leh thinrimna chuan khua hmuh tir thei lo va. A hmachhawn mek chu pasal tha lai nghawra pawh chempui nena thattu kha a ni tih a hre tlat lo a ni. An tho chhuak leh chiah tih chuan Lianzika chuan mipui nunau chunga kut thlak i sim loh chuan lai nghawra lu ka khaina bulah i lu ka khai ve ang ka tih kha I naute khan an hrilh lo che em ni? A lo ti chiah chu a ding ngil nghal zawt mai a. Chu tlangval a hmachhawn mek chu an pasal tha huaisen thattu Vanzau pasal tha Lianzika a ni tih chu a hre ta a. An bula nula pahnih hmaihup a lo kimki chawi chawi te pawh chu rawn dak chhuak ve nghalin an pasal tha dam khawchhuak ten tlangval huaisen leh hmeltha tia a chanchin an sawi thin. A ruk an lo hmuh chak em em chu an lal fapa nen an inhmachhawn mek a ni si a. An hlauhna pawh chu mak tihna chuan rawn luah lanin ngawi reng chuan an lo thlir ve ta zawk a. Thanghleh pawh chuan a hmachhawn mek chanchin chu a lo hre ve teh meuh mai. A awm a hliam awm dan atang te khan lo hre tawh tur hi nia. Mahse tunah chuan a tlai tawh. Chu tlangval chuan a chempui a phawrh duh tlat lo avangin chet fuh theih chu a inring bawk a. Lianzika beka sah chawrh tum chuan a bawh leh ta. Lianzika chuan Thanghle chempui vai chu a sir lamah lo bumin a chem vai thelh ke chheh buai lai chu a kuah bet thut a. A nghawngah chuan kuahin a ring chu elh ta nghek mai. Thanghleia pawh theih tawp chuan an tal ve na a, a kuahtu tha chuan a hneh em avangin a chem pawh lek kang thei ta lo. A ring ru tliah rik bawp rual chuan a zawi ta hnawk a. Chutah Lianzika chuan khur zawih zawih chunga amah lo en kartu chhip te nula pahnihte lam chu an hawi a. Tikhan haw ta ula, in lal fapa thil tihsual zawng zawng leh a thih thu hi in lalpa hnenah chuan dik takin va sawi ang cheu. Han ti dam thlapin chung nula pahnihte chuan chet mai pawn tum lo. An thil tawn chuan a thawng ve deuh a ni. An lal fapa tlu zawi reng chu an an en a, a thattu Lianzika chu an en tha ngam tawh lo. An em pawh phur ta lo chuan Khaw lam pan chuan an tlan ta dawr dawr a. Nula pahnih liam hnu chuan Lianzika chuan a chempui chu phawrh ta chauh a. Hmeichhe hmuh laia thisen chhuah kha duh lo vangin a chempui pawh phawrh lovin Thanghleia chu a hmachhawn a ni. Midang rawn thlen hma hla tak thlen hman a duh vangin Thanghleia lu chu tan a. A bula changel hnah chuan an fun nawk nawkin A iptepuia khung fel hnu chuan nghara thingkhaw lam panin a kal ta nal nal a. Awle, hemi then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk ang a. Sawitawn khan karah ruah ten min han bum ro a, ka chhiar dan chin pawh ka hrethiam tawh lo ve.